Thlirtu leh ngaithlatute chibai leh vek ule. Kar thar kan chuang chhuak chho leh tawn ni a, tun tumah chuan FIFA World Cup result lamah lut ta ila tha nge. Chumi zo lamah football thulengte kan thlirin kan ngaithla ho chho leh bawk dawn nia. FIFA World Cup inelna nei chhunzawm zel a ni a, tukin lama ka rawn dah tawh ang khan Spain team in hnehna hlu tak an chang a, Cabo Verde laka an chak zo loh hnu an game khelh hmasak berah Saudi Arabia chu silifai ngawtin an sawp hem mai. Atlanta Stadium, Atlanta inkhel hmuhnawm takah hian Spain lam hian goal shot tum 21 an nei a, Saudi Arabia lam hian goal shot tum thum chauh neihin Spain team hi hlauhawm khawpin tum khat chauh an rum thaih a, Spain team lam hi an hahdam ang reng phian mai. He inkhelain Lamine Yamal chuan ball tanin a khel tha hle a, Saudi Arabia tlar hnung lam te a chhaih buai ngun hle bawk. Inkhel an tan a, goal pawh kan hmu hma hle a, inkhelh tan atanga minute tam lo te, minute sawmna lekah Spain team in hma an hruaina goal an khung a, Mikel Oyarzabal chuan vei lam atanga ball a rawn cross chu Lamine Yamal chuan awlsam taka goal ah pet lutin si khat faiin hun rei lo te chhungin hma an hruai. Spain team hian an nawr zui zel a, minute 21 na Laporte ball pek chu Mikel Oyarzabal chuan vei lam sir atanga rawn thuai lutin si hnih faiin hma an hruai leh. Minute 24 na Dani Olmo ball tauh phei chu Mikel Oyarzabal hian tibuaitu nei lovin goal ah a pet lut leh a, si thum faiin hma an hruai zui ta der a ni. Second half ah goal khat kan hmuh belh a, goal khungtui Spain lam bawk niin minute 49 ah Saudi Arabia defender Hassan chuan an lamah a ti lut palh a, hei bak goal dang a lu belh zui lova, hun tawp dawn tep ah Spain team hian Ferran Torres hmangin goal an khung a, Hei erawh pawmsak an ni ta lova, silifai ngawtin Spain team hian hnehna an chang zui ta a ni. He inkhela che tha tak Lamine Yamal hian record thar a siam a, goal khat a khung hian FIFA World Cup a chanchinah amah bikah goal a khung hmasak ber a ni a, kum 18 mi chauh a la ni a, hmabak a nei eng hle. Group H inkhel dangah Uruguay leh Cabo Verde te inhmachhawnah chak zawk an awm lova, goal hnih ve ve inpeihin an ṭin. He inkhelain Uruguay tan Araujo leh Carbonio ten goal an khung a, Cabe Verde team tan Kevin Pina leh Hello Varela te chuan goal an khung ve bawk. Inkhel result bik hi chu a kim chang chuan tukin a ka rawn upload ah khan ka dah e. Tihian Group H ah hianin Spain team chuan khelh hniah point li nen hma an hruai a, Uruguay chuan dawtin point hnih an nei mek a, Cabo Verde chu pathumna awmin point hnih nei tawh bawkin a mawng berah Saudi Arabia chu an awm a, point khat an nei ve mek bawk. La tlang thei vek an ni a, tla thut thei pawh an la ni vek bawk. A tawp zanah Spain leh Uruguay an inhmachhawn dawn a, Cabo Verde leh Saudi Arabia te inhmachhawn dawn bawkin a tawp zan hi a pawimawh hle dawn a, a tang phian tur a ngaih a ni. Inkhel dangah hianin Group G lamah Belgium lam an chak zo lova, an hneh ngei tur a ngaih. Iran team nen goal awm lovin an ṭin a, point khatah an lungawi a ngai ta. He inkhelahin Belgium hian goal shot tum 22 an nei a, goal erawh an khung ta lem lova, target-ah shot hi tum ruk lai neihin Iran goalkeeper Ali Reza chu a khel tha khawp mai a, ani hi man of the match-ah thlan a ni nghe nghe. Iran goalkeeper hian De Cooper shot mai bakah De Bruyne te goal shot pawh tha takin a dan sak a, Michel leh Tielemans mai bakah Luke Bacchio ten an hun tha neih an khawhral pawh an ui hle ang. Iran lam tan pawh hianin Taremi chuan goal a khung a, video assistant referee endik a nih hnuah pawmsak a ni lo thung a ni. Belgium tan pawh thil pawi tak a thleng a, Ngoy chuan Taremi lakah a foul avangin red card hmang hnawh chhuah a ni a, next game ah a inlan thei dawn lo bawk. Ti hian an group atang hian Iran leh Belgium te hian point hnih ve ve an nei mek a, an game tawp ber a pawimawh hle dawn a ni. FIFA World Cup inel na tei zanin ah neih chhunzawm a ni leh dawn a, sawm leh chanve atangin inkhel hmuhnawm thlir tur awm nghal dawnin sawm leh chanve in Argentina leh Austria te chu an inhmachhawn dawn a, anni pahnih inhmachhawn tur hi a pawimawh hle ang. Dallas Stadium ah an pahnih hian an inhmachhawn dawn a ni. Tun dinhmunah Argentina hi point thum nen a chung berah an awm mek a, Austria hi point thum nen pahnihna awm ve mek bawkin a chak zawk zawk hian next round an lut fel thei dawn a ni. Lionel Messi chuan goal a khung chuan Klose record lehpelin FIFA World Cup-a goal khung tam ber a rawn ni tawh dawn a, Messi-a'n record a siam em tih zaninah kan thlir ho thei dawn a ni. Mipui lam pawh an au leh hle tura beisei a ni bawk. Ram pahnihte tum thum an inhmachhawn tawh a, tum khat ve ve chakin tum khat an indraw tawh bawk a, tun tum an inhmachhawn leh tur hian boruak a nei lian hle. Anni bakain zanlai pelh dar hnih leh chanve inkhel thlir tur dang a awm dawn bawk a, hei chu chak tura chiang kan ti thei aiin a rinawm. Hnih leh chanve hian World Champion lo ni tawh. France lam chuan Iraq an hmachhawn dawn a, tun dinhmunah France lam hi khelh khatah point thum nen pahnihna awm mekin Iraq lam hi table mawng berah an awm mek a, point an la hlawh chhuak ve lem lo a ni. An game hmasa berah khan Norway lakah an mualpho chiang hle a, tun tumah France team chu an hmachhawn zui leh dawn ta a ni. Iraq team hian next round luh an duh chuan point hlawh chhuah a pawimawh dawn a, France lam hi an chak a nih chuan next round an lut thung ang. Inkhel hmuhnawm tak a nih beisei ta phawt ila, France lam erawh kan dah sang viau tura beisei a ni. Naktuk zing dar nga leh chanve inkhel thlir tur awm dawn bawkin inkhel hmuhnawm tak a ni ang. Group I-ah hian Norway leh Senegal te chu an inhmachhawn dawn a, anni pahnih inhmachhawn tur pawh hian ngaihven a hlawh hle. Norway lam hi kan hriat ang khanin qualifying-ah an bawn zia kan hre tlang ang a, Senegal lam hi a tam zawk chuan AFCON champion lai tih te pawhin an la sawi ve bawk a, ram tha tak an ni ve bawk. Africa ramah chuan a tha ber pawl an ni bawk. Tun dinhmunah Norway hi point thum nen a chung berah an awm mek a, Senegal lam hi pathumna awmin point an la hlawh chhuak ve lo va, tun game hi a pawimawh hle dawn a ni. Chutih rual chuan Norway tun hnaia an form dan te han en chuanin an chak mai rinna a lian a, Senegal hi an chak loh chuan kan mang tha tawh dawn niin a lang ve ta bawk. Inkhel hmuhnawm tak a nih chu han beisei ta phawt ila tha nge. Inkhel result lam chu kalsan ta ila football thulengah lut chho leh dawn ang aw. Tun tum chu Joe Neves leh Ronaldo te chungchang atang hian bul tan ve leh ta ila. Joe Neves in Cristiano Ronaldo chu kan team a player pakhat ve mai a ni tiin a sawi zauh mai a, hei hian nghawng tha lo tak neiin tha a votu mai bakah social media lamah pawh tawngka mawi lo taka tinawmnahtu an tam a, Joe Neves a kawppui ngei pawh a sahimna zawn a ngai hial a ni. Hetiang tawngkam a hmang hi a dangdai ve hrim hrim a, Ronaldo sawisel hi chu thil hlauhawm a ni thei tih a hre lo nge ni. Ronaldo erawh hi chuan Joe Neves hi a rawn chhan tlat thung a, training an neihna lamah an thlalak chu rawn tar langin Ronaldo chuan kan inkar engkim a tha vek a, he team ah hian buaina a awm lo ve, kan inpumkhatna a tha a, kan khelh leh tur chauh kan thlir lawk tiin a rawn sawi. Ronaldo hian a rawn chhan a ni ber mai a, fans te chu a khap dai ni te pawhin a lang. Joe Neves hi kum naupang te a la ni a, a tawngkam hman dan kha chu fuh lo ve ang reng khawp mai. Instagram lamah pawh followers 5 million atangin 3 million velah a tla hniam hawk mai a, hei hian Ronaldo sawisel atana a pawizia chu a tilang chiang viau awm e. Carlo Ancelotti pawhin thu thar a rawn nei a, Carlo Ancelotti pawhin thu thar a rawn nei a, Mizo mipui Neymar tantute tana thu lawmawm tak ni turin Ancelotti hian Scotland an hmachhawn hunah Neymar chu an chhawr theih tawh tur thu a rawn ti chiang a, Scotland hmachhawn tur squad-ah a tel tur thu a rawn sawi ta tlat mai. Raphinha erawh a inlan thei dawn lo va, mahse Neymar hi a rawn inlan thei tawh dawn thung a ni. Brazil tantute tan chuan a lehlam kawng zawng tak chuan a lawmawm phian te pawhin a rinawm. Heti rual hian Raphinha erawh hliam vangin hun eng emaw chen a chawlh a ngai dawn tih a chiang ta a, malpui dinglam tha na avangin Brazil leh Scotland an inhmachhawn hunah a inlan thei dawn lo tih a chiang a, engtiang chiah rei nge a chawlh dawn tih hi Puan chian a la awm lo thung. A hliamna lutuk lo turah han ngai ta phawt ila a tha nge. Julian Alvarez pawhin thu thar a rawn nei a, media ten an zawhna chu chhangin Alvarez chuan, Lionel Messi tan World Cup no mawi chawi leh ngei hi kan tum dawn a, chu chu kan tih tur pawh a ni. History ah player tha ber a ni hi a ni tih kan chiang tawh a, World Champion ni chungin ani hian football a mang tha kan duh sak a, chumi tur pawh chuan theihtawp kan chhuah ang. Chumi chu kan tih theih ngei pawh ka ring a, Messi tan World Cup hi kan khel chho zel ang tiin a rawn sawi ve khauh mai. Toni Kroos pawhin Joe Neves chu rawn kap ve leh zauhin Ronaldo te nen kan inang khat reng tia a sawi chungchangah Toni Kroos chu na takin a rawn tawng. Toni Kroos chuan Joe Neves hi amah leh Ronaldo inkarah danglamna awm lo ang khan a rawn tawng chhuak a, Ronaldo football khawvelah chuan player ropui tak a ni a, ani hi a insawifiah ngei a ngaiin ka hria. Mahni inrin tawkna hi kei chuan ka haw miah lova, player tha ber ber te hian level sang ber thlen an duh tih pawh ka chiang a, mahse, mahni inrin tawkna leh zah theih lohna inkar hi thil dang daih a ni a, Ronaldo hlen chhuah tawng hi engmah tih a la nei lova, Ronaldo vanga hming tha ve mai chauh an ni. Ronaldo hian kum 20 chhung zet chu team ah a tha ber dinhmun a nihna a lo chelh tawh a, Ballon d'Or chawimawina pawh tum tam tak a dawng tawh bawk. Chutiang ho nen Joe Neves an level khat kan ni tih ang zawnga a tawng kha chu a tih loh tawp tur a ni a, inrin tawkna ni lovin zah theih lohna lampang daih a ni. Chuvang chuan Joe Neves hi a insawifiah ngei a ngaiin ka hria tihin Toni Kroos chu a rawn tawng chhuak ve tlat mai. Michael Olise pawhin thu thar a rawn nei a, Mbappe chungchanga an zawhna chu chhangin Olise chuan, Ani hi player tha ber te zinga mi a ni a, a tha ber pawh a ni mai thei e. Tum khat chu Mbappe hian kan team ah player tha ber i la ni dawn a, hun lo la awm turah pawh a la ni thei ang tiin min hrilh. Mahse kei chuan hei hi ka pawm ve lova, tun dinhmunah chuanin Mbappe hi kan team a player tha ber a ni a, A la ni chho zel bawk ang. Chu chu kan pawm a ngai a, ani hi kan team ah a tha ber tih kan pawm a ngai. A nihna tak pawh a ni a, player ropui ber te zing ami a ni tiin Olise chuan Mbappe chungchang hi a sawi. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Ian Demon chu seng luh an tum ngei thu leh a man atan Euro maktaduai za chu thehchhuah ngei an tum thu an rawn ti chiang leh ta. A hma pawhin Liverpool hian Demon thi an dawr tawh nihin a lang a, Leipzig lam hian an hnawl chiang hle. Tun dinhmunah Liverpool hian Euro maktaduai za chuan theh Euro maktaduai za chu theh chhuah nghal pawp an tum nihin a lang a, an seng luh theih mai han ring chhin ta phawt ila tha nge. Victor Osimhen pawh United chuan seng luh an tum ruh ang reng khawp mai a, nizan lamah khan Osimhen manah hian Pau million 30 vel chu theh chhuah an pawi ti lo niin an sawi. United hian Osimhen hi seng luh an tum ruh ang reng khawp mai a, chutih rual chuan Galatasaray hian an striker manah Pau million 30 hi an phut a ni. United lam hian seng luh an duh chuan hetiang zat hi theh chhuah an inhuam a ngai dawn a, theh chhuah pawh an inhuam dawn niin an sawi ta. Virgil van Dijk pawhin thu thar a nei a, kumin FIFA World Cup match zawng zawng deuh thaw chu a en thu leh Argentina bul tan dan chu tha a tih thu a sawi a, no mawi chawi leh thei tura hun tha an neih thu sawiin, mahse, keini lam pawhin dan kan tum ngei ang tiin a sawi. Van Dijk chuan, World Cup-ah hian game awlsam tak a awm ngai lova, amaherawh chu Argentina kha chuan an khingpuite lakah khan awlsam takin an khel a, hnehna an chan dan kha a awlsam bik hle. He team hi tawh an khir leh berin ka ring a, team tha ber, champion thei tura ringkai ber an nih ka ring tiin a sawi. Kyle Walker pawhin thu thar a rawn nei a, football player a hmachhawn tawh zinga hmachhawn har a tih ber chu rawn sawiin Walker chuan Messi hi tun dinhmunah player tha ber a ni a, hmachhawn pawh a harsa hle. Field chhungah hian player tha tia an sawi tam tak ka lo hmachhawn tawh a, tun dinhmunah chuan ka hriat chian em em chu Messi kha zir chian a har a, hmachhawn pawh a harsa hle. Tum engmah zat chu kan inhmachhawn ve ta a, A ni aia hmachhawn harsa zawk hi tumah ka la hmachhawn lo tih hian Walker chuan a sawi. Camavinga pawhin thu thar a rawn nei a, Real Madrid in Jose Mourinho an ruai dawn a, a ni tan hian hmun a awm tawh lo niin an rawn sawi. Real hian kum 2021 khan Camavinga hi an seng lut a, beiseina a lakah nei sang viau mah se, a laka an beisei ang erawh an hmu lo niin a lang a, chhuahtir mai an pawi ti ta lem lo a ni. Ani hi chuan Real-ah cham chhunzawm a duh thu a sawi tawh thung a, mahse Mourinho-a hnuaiah khelna hmun a chang dawn lova, chhuahtir an phal thu an rawn sawi ta tlat mai. Tottenham Hotspur lam pawhin Liverpool atangin Cody Gakpo chu seng luh an tum dawn a, Roberto De Zerbi chuan ani hi kum nga daih contract ziahpui a tum thu a rawn sawi tlat mai. Kan hriat angin Tottenham Hotspur hi inseng luh that an tum chho zel a, lak luh pawh an nei tha tawh fu bawk. Chumi bakah chuan midang seng luh an la tum belh chhunzawm zel a, chumi tan chuan Liverpool tana khel mek Cody Gakpo lam hi an hawi zui ta a ni. Liverpool lam vek hian thuthar an nei a, Curtis Jones chu chhuahtir an phal dawn lo niin a lang tlat mai. Nizan lamah khanin Curtis Jones leh Inter Milan te hian mimal thilah inremna an neih thu puan a ni a, mahse man atana Euro maktaduai 25 an theh chhuah chu Liverpool hian an hnawl tak thu an sawi. Thil dang awm leh thei chu Liverpool hian a manah Euro maktaduai 40 an phut thu an lo sawi tawh a, 25 million hi chu tlem an ti deuh ni te pawhin a lang. Curtis Jones a hma lam hun hi a chiang thuai tur a ngaih a ni. Barcelona in tun hnaiah Sesko sengluh an tum angin thawm a leng chiam a, mahse United chuan nizang khan thu thar rawn neihin team tawkin a tarlan dan chuan United hian Benjamin Sesko hi chhuahtir an tum lova, zawrh lai a nih loh thu an hrilh niin an sawi. Kan hriat angin tun dinhmunah Sesko hi Barca leh Atletico Madrid ten an hel mek a, mahse Michael Carrick-a hnuaiah ani hi player pawimawh a ni chho dawn niin an sawi tlat mai. Barca in duh viau mahse United-ah a cham chhunzawm dawn ta a ni. Borussia Dortmund defender Nico Schlotterbeck pawhin nizang khan thu thar a nei a, Real Madrid zawm a chak thu leh Borussia Dortmund a khelh mekna hotute hnenah hei hi a sawi tawh niin an tarlang. Antonio Rudiger chuan ani hi a thlem mek a, contract thar a ziak hlim hlawt a ni a, mahse Real Madrid hian a man phu tawka lei an inhuam chuan Real lamah Nico Schlotterbeck hi kan hmuh ngei te pawh a rinawm. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar dang an nei a, Bradley Barcola chu sengluh an tum thu leh a man atan hian Euro maktaduai 80 vel chu thehchhuah an tum niin an rawn sawi tlat mai. Court of Sight in a tarlan dan chuan PSG lam pawh hian Barcola hi chhuahtir an pawi ti lem lova, Arsenal Premier League champion lai team hian sengluh dan kawng an dap chho tan ta a ni. Duhtu tam tak awm mah se Arsenal team lam hi an khan chho tan ta khawp mai. Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar dang an nei a, Rayo Vallecano defender Andre Ratui chu sengluh an tum niin a lang a, tun dinhmuna Ratui hlutna hi Euro maktaduai 25 vel niin a lang a, Anfield Index in a tarlan dan chuan Liverpool hian an inrempui thuai an rin thu an sawi. Tun dinhmuna Rayo Vallecano tan player tha ber leh pawimawh ber a ni mek a, Andre Ratui hi Liverpool ah kan hmuh thut rinna a lian chho tan ta. Manchester United pawhin Liverpool chu hma khalh ngei an tum niin a lang a, Felix Meza chu sengluh an tum ngei thu leh sum pawh thehchhuah nual an tum thu an sawi. Felix Meza hi Germany tan feh chhuak mekin a che tha hle a, hemi vang hian duhtu pawh an thahnem tawh hle. Liverpool in an duh thu an sawi chiang tawh a, United lam pawh an rawn lang zui ve leh ta a ni. Felix Meza hi tun dinhmunah a hlutna hi Dortmund lam hian pound million za vel niin an sawi mek a, United lam erawhin an phalna zat aia tlawm hret pound million 50 velin dawr an tum niin an sawi thung. Tun dinhmunah Felix Meza hi English club lian pahnih bakah Real Madrid leh Barcelona pawhin an hel ve mek bawk. Inter Miami leh Barcelona te pawhin Lionel Messi tan kawng tha tak hawn sak an tum niin a lang a, pre-season turah club pahnih te in inhmachhawn an tum dawn a, Joan Gamper Trophy-ah Lionel Messi team pahnih tan inlan turin ruahmanna an siam ta tlat mai. Hemi chungchang hi a fel tep tawh niin a lang a, football khelh a chawhsan hma ngei hian Barca jersey ha chungin Messi hi kan hmu leh dawn a ang hle. Joan Gamper Trophy engtikah ngen khelh dawn tih sawi a la awm lova, fixer erawh engkim tih fel a ni tawh a, Inter Miami leh Barca te hi an intum ngei a rinawm. Hetah hianin Lionel Messi hi first half-ah Inter Miami tan khelin second half-ah Barcelona tan inlan turin ruahmanna an siam mek a, Messi hi Barca tana a khel kan hmuh leh ngei a rinawm. Wayne Rooney pawhin Lamine Yamal chu rawn fak hlein ani hi player tha bik, lunghlu tha mi niin a hriat thu a rawn sawi. Wayne Rooney chuan ani kan hmuh hi chuan nuihna tur ringawt a ni a, a thiam em vangin kan nui ringawt zel a ni. Lamine Yamal hi football zin kawngah chuan IQ nei tha ber a ni a, a ball chawh a hmuhnawm em em a, a fing em em bawk. Hetiang mi Spain in an rawn hring chhuak hi mak ka ti em em a, a inrin tawkna te, team tana a tangkaina te hi thil mak zawk chu a ni. European Championship ah an ram a champion pui a, thil ropui tak a tih tawh hnuah kumin World Cup ah pawh an ram hi thil ropui a tihpui leh theih ngei ka ring bawk. Inrin tawkna lian tak a nei a, amah atang hian thil danglam kan hmu chho zel a ni. World Cup-ah pawh an ram hi a champion pui theih ngei ka ring tiin a rawn sawi. Arsenal tan pawh thu lawmawm loh hriat tur awmin William Saliba hliam chu a dam chak lutuk lo niin an sawi a, FIFA World Cup game khelh chhoh mekah pawh hian buaina a tawk niin an sawi tlat mai. Saliba hi kan hriat angin defender tha ber te zing ami a ni mek a, mahse Champions League final-ah khan hliam te nau a nei a, rin aiin a dam chak lo ang reng hle. Mahse, FIFA World Cup-ah hi chuan inlan chho thei zel turah beisei ta phawt ila tha nge. Liverpool lam pawhin Micky van de Ven chu seng luh an tum chho ta zel a, tun dinhmunah inbiakna chu an kalpui chak hle niin an sawi. Andoni Iraola hnuaiah Liverpool hian inseng that an tum chho mek a, chumi tan chuan Van de Ven hi an seng luh theih mai te pawh a rinawm. Van de Ven hian club chhuahsan a pui ti lem lova, Liverpool phei chu pan a hreh loh tur a ngaih a ni. Tottenham Hotspur lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, English club lian te tana thu lawmawm loh tak ni turin Matheus Fernandes chu inremna an neihpui tep tawh thu an rawn sawi. Court of Side in a tarlan dan chuan Matheus Fernandes leh Tottenham te hian mimal thilah inremna an nei fel tawh niin an sawi a, amah duhtu club dangte tan chuan hei hi Thil hriat nuam lo tak ni tura ngaih a ni. Tottenham lam hi Roberto De Zerbi hnuaia hma an la chak khawp mai a, player tha tak tak an seng lut nual tawh. Tun dinhmunah Real Madrid te, United mai bakah Liverpool leh Arsenal tena an hel mek. Matheus Fernandes chu mimal thilah inremna an neihpui fel leh ta der mai. Arsenal lam pawhin Morgan Rogers chu seng luh theih an inring chho zel niin a lang a, news thenkhatin nizan lamah Arsenal hi an inhnuk dawk tawh niin sawi mah se, court of side in a tarlan dan chuan Arsenal lam hi an la inhnuk dawk lo va, a man atan hian Euro makta duai 90 vel pawh theh chhuah an tum nihin an rawn sawi. Kan hriat angin Arsenal lam hian Morgan Rogers hi seng luh an tum ruh ang reng khawp mai a, an seng luh theih rinna te pawh a lian chho tan ta hle. Maxi Araujo pawhin duhtu nei chho ta ṭak ṭakin Chelsea lam chuan seng luh an tum ngei thu an rawn sawi a, Uruguay ram tana feh chhuak mek hi tun dinhmunah Chelsea lam hian a manah pound million 69 vel chu theh chhuah an tum niin an sawi. Araujo hian tun dinhmunah kum 2029 thleng daih contract a la nei a, Chelsea lam hian an seng luh mai rinna a lian chho ṭan ta. Arsenal lam pawhin Ayew Boyodi chu seng luh an tum chho ta char char mai a, a man atan pound million 50 atanga 60 vel pawh theh chhuah an tum. Ayew Boyodi hi tun dinhmunah Lille tan inlan mekin an ram Morocco tan pawh a feh chhuak mek a, a game khelh apiangin en bik ni chho char charin a hmuhnawm thin hle. Hemi vang hian duhtu pawh an hraw tawh a, Liverpool leh Real Madrid te nen sawizawm an nih hnuin Arsenal team lam pawhin seng luh an tum ngei thu an rawn sawi ve leh ta. Manchester United pawhin nizang khan thu thar an nei a, Croatia ram tana feh chhuak mek. Martin Baturina chu seng luh an tum niin a lang a, ani seng lut tur hian sum theh chhuah nual an hreh lo. Michael Carrick chuan kum 23 mi hmanah hian pound million 43 vel chu theh chhuah a tum niin an sawi a, Tun dinhmunah Arsenal leh Bayern Munich te pawhin a ni seng luh an tum ve mek bawk. A tu takin seng lut thei tak maw? Club thar lian tak erawh a hmu thuai dawn e. Patrick Vieira pawhin thu thar a rawn nei a, England team chuan Noni Madueke chu hun tha pe tam tura a duh thu a sawi. Vieira chuan a nihna takah chuan England team-a tun dinhmuna a tha ber pawl chu Noni Madueke hi a ni. Season liam ta a team a champion pui a, Chu mai piah lamah team tan a tangkai thin hle. England team pawh hian ani hi an mamawh a, mamawh chhanna tur dik tak pawh a ni bawk e. Saka te, Palmer te chu an tha meuh mai a, mahse, fit taka inlan thei tur chuan Madueke hi a lak tlak berin ka hria tiin a rawn sawi. FIFA World Cup lamah pawh ram tel an tam chho zel dawn niin a lang a, Kum 2030ah chuanin FIFA World Cup-ah in ram 64 vel chu tel tir an tum niin an sawi ta tlat mai. FIFA lam chuan hemi chungchang hi buaipui chho mekin a thlen dik ngei an rin thu pawh an sawi a, hetiang ang zat ram a tel an awm chuan FIFA World Cup pawh hian ngaihhlut a hlawh zual zel dawn a, ram hrang hrangte chuan quota an neih tam tawh tur thu an sawi bawk. Hemi chungchangah hian thil pawimawh a kal chho zel a, FIFA World Cup thar lo awm turah chuan ram 64 velin inelna hi an hmachhawn tawh dawn a ni. Kylian Mbappe pawhin Lionel Messi chungchangah chuan an zawhna rawn chhang ve leh ta hian Mbappe chuan Lionel Messi hian goal a khung reng a, an game hmasa berah goal a khung te kha han en let ta ila pui tak a ni. Ani hi chuan goal a khung reng a, ngaiah a neih tawh emaw tih mai tur a ni. Chutih rual chuan keini lam pawhin theihtawp kan chhuah dawn a, goal hi pawimawh viau mah se, keimah bikah chuan team ka dah pawimawh ber a, chu chu kan tan pawh a tangkai zawk ang. Amaherawh chu a lehlam zawng a han thlir chuanin goal khung te chu kan tum dawn a, record thar pawh siam kan tum ngei ang chu, tiin Mbappe chuan a sawi a, mahse team chu a pawimawh hmasak ber thu a sawi zui bawk. Lamine Yamal pawhin goal a khung hnuin media ten an zawhna chu a rawn chhang ve leh ta a, Yamal chuan, Goal ka khung a, FIFA World Cup ah a hmasa ber a ni. Ka suang tawhna a thleng dik a, ka tan chuan zanin kha hun nuam tak leh ropui tak a ni. Mahse hmalam kan pan zel a pawimawh a, kan game khelh leh tur hi kan en tur chu kan game khelh leh tur hi kan thlir lawk tur a ni. Chumi ah chuan hnehna changin kan chang chho zel ang a, FIFA World Cup no mawi chaw hi kan tum tur chu ni tiin a rawn sawi zui bawk. Cristian Romero pawhin thu thar a nei a, English Premier League club United in a seng luh an tum mek hian Tottenham chu chhuahsan a duh thu a ti chiang ta a, tun atang rei lo te ah an inkar hi a tawp zui tura ngaih a ni. Roberto De Zerbi hian ani hi contract thar hmui tak ziahpui a tum a, mahse a hnawl fel tawh. Club dang zawm a duh thuin a chhang a, United lam emaw club dang lamah Romero hi kan hmuh ngei a rinawm chho tan ta hle. Arsenal leh United lam pawhin nizang khan tih tak takna nun nei chho tan ta hian Morgan Gibbs-White chu sengluh an tum tih puan a ni a, English midfielder senglut tur hian sum theh chhuah nual an tum. Season liam ta Forest tana goal 19 luta inrawlh thei Gibbs-White hian duhtu a nei tam ang reng khawp mai a, A chet that avang khan a awm viau bawk. Aman erawh a to ṭalh ṭalh tura ngaih a ni a, Arsenal emaw United hi an khan chho ṭan ta hle. Awle hati chin ha tun tum atan ni leh mai se thlirtute ka channel min ngaih hlut sak thin a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lamah ṭhan min han lakpui leh tau la, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chho chhunzawm leh zel dawn nia.